ZPM leader Pu Lalduhawma'n ZPM chu an sorkar chuan party dangten an ding chhuak leh tawh lovang tih an hlau avangin nasa takin an bei mek niin a sawi. East Tuipui bial khaw hrang hrang fanga zin mek ZPM leader Pu Lalduhawma hian nimin khan Khawbunga vantlang inkhawmah thu sawi a, Pathian hnenah thawhpui tha ei ru lo tur a dil thin a, chutiang mi chu Pathianin a pe nia hriat thu sawi a, tun hmaa mla candidate ten an sawi ngam loh fo ke ei ru dawn lo tih chu mipui hma sawi fo thin turin ZPM candidate te chu a chah a, hei vang hian eirukna lakah pawh an fihlim ngei a beisei tih a sawi. Pu Lalduhawma chuan, An sorkar a nih chuan kut hnathawktute tan kum khatna atangin an che chhuak dawn tih a sawi a, thlai thar te chu an sum neih ang angin an lei tan dawn tih sawiin, tunah hian Mizoram mipuite chu an ri thei rei lutuk tawh a, eizawnna fumfe nei lo, dam loh pawha damdawi leina tur pawh nei lo an tam avangin chemkawm technology hmanga an thawh thiam hmangin eizawnna bul an tan sak dawn tih a sawi. ZPM leader chuan mi thenkhatin ZPM chu sorkar mahse engmah ni tak tak lovang ti thin mahse Mizoram politics chu siam that an tum tlat tih a sawi a. ZPM chuan danglam bik a tum a, hei vang hian party dang ten ZPM a sorkar chuan an ding chhuak tawh lovang tih an hlau avangin nasa takin an bei mek niin a sawi.